when I hear can mission ming shim he go to mission tiania boundary ramri boy sungchanga in biak na le thu in chu na lampo kan la thleng chia lova amai ro chu chumia ta ni in buat sai na chu ni ta ni ti chuan lungrual taka kan pas thei chu hetia remna ramri chungchanga in remna kan thlen ma hi chuan kan chevela khuan boina omlo na turin district thunei tu te DC le SP10 jing takin in biakna lo buat sai sela ten cultural program te football in fiam na lam te pon yang lo buat sai thin sela borok tha lo siam sela chumi chung chuan engma in biakna ti ba hla thei thil omlo turin lo veng sela ti khani phota ten official level in biak na hi chun zom hal zung turin kan rem tia official level chu engatang nge kan tanang ti secretary ten an la ron du nga secretary level ani theya chief secretary level ani theya chu mi nuwa chuan Mars sang ni som ni panga ralpain ministerial level political level in biak na hisu man ngai turin buat sai ni se gauhatia ni se ti in relani chung satlang pui chu ni ove